ole masa in mi pasta ruk deuh I lo nei a I kha mi pasta ruk deuh khan alo tu ve mai thei se a ama ro chu mi pa ngai tak a chuan a du song tak lo ni ma la hei ka hmangai che ka du che a tingal top ngam kher lawang I chuan chuan hun a nge ama mo thin ti hriala I aru kai lo star ruk deuh kha tinanin I hei I inin kom huna emo tinan I ko san thu mun lo ni a in lo ni mai theya kha nga te po tin na tho mun te po in lo ni mai theya tin I in classmate emo I college sa te po local ho mai thei ai nga po chu lo ni se kha nga khan I khang huna khan mo tu na karon sui tu rang hi athlengem ti kha lo chik ta la athlengani chuan adu che ni ti kha lo khatiam ta la ole a rei lu tu na ngan sui tran ngal me nga a pakhat na chuan ole atlang puin mi pa te hi chuan kan me chadu zong le kan star MMA le aruka kan tu zong te chu I nge mu nom kan ti ya mu nuam kan ti thriani chuan a big takin I star deuh kan lo nei ani phei chuan kan lo in mu chang emo I kan I college kan kal ho pui emo kan classmate emo tina ka hrana te ponenga I kan lo in khom ho mo in khom ho thin kan lo ni ani pon nge kami kan star ruk lo ni chuan mu nuam kan ti ya kan en tu ani chuan kami imi pa star deuh kha lo chik thin ta la aruka lo iten en deuh vung zel che ni chuan emo I iwa en le ta lo nge hoison le deuh zuk thin mo chuan I han en lo le a aron en le char mo hei mi chiri na hriat vek thoni chuan roka tianga thian ni chuan I he adu ve deuh che ni ti kha lo hret yamang che chu mi pa te kan ni dan tlang pui ani ole tot le chuan ole atlang lon ta kan so fo thin le mi pa te na kan so fo thin chu kan me chedu deuh mo kan me chedu zong pula kan so thin chu singulem bial pai in ayem bial pai nei pem emo bial pai nei emo ti hi kan so na tlang lon ta kan ni ya amaro chu kan me chedu fok lo anga hi chuan kan soi lo tlang puya kan lo soi tok te pon lo omani chuan kha chun lo omani me ya ma chu tlang puin kan soi lo tlang pui I chuan kan du deuh le kan star deuh emo I kan ngei zon ru riau ten bula chuan I singulem emo bial pa inei pem ti kan ngei ven zong ta kan ni ti ha kan soi duwa chuan chu tianga I azot thin che ni chuan adu ve deuh che mo I khami assign kha lo hrathiam tar mo ole atot lia chuan ole hi po hi kan soi fo thina apoi mo MMA ya ilain ko mani star deuh ne emo aru ka star deuh itilen ngam si lo te pone nga ilain ko mani ka ta han ama han aru kin lo tu ve video thei che lo star ve video thei che ya I chumi hriat he dan kong pakhat chu I thu soi te kha achin chia sak chem mo emi hi apoi mo MMA point hi poi mo MMA ya I thu soi kha nge I khami in koma ama pa ilain kom to thei khami ama ilain kom te po mo I lo soi dun le thei ni khanga ama ilain kom la ya I thu soi te ala hriat cha te mo I khami tu na in kom na kha na kina po I thu soi kha lo chin chia cha thin ani chuanin I mi pa khanin arukin adu ve deuh che ni ti kha lo khatiamang che acha chu mi pa te hian kan I aruka kan star deuh thin ni chu an thu soi kan hriat reng sak thina kan ngei vena kan ngai hluani ti mayang kan star te chu kan ngai hluani chuanin chu tiang chu a thleng thina ni chuan mi pa khanin adu ve deuh che ni ti kha lo khatiamang che ole tot le chuan ole college in local ho emo ilon khom ho emo ani chuan hei college le khom hi kan mang tangkai viau me ya I na te po in lo thok ho te po ni the ya tin office te po local ho ani thei ka chu eng fo lo ni ta se khanga khanin address kha thak chin la address I thak kha alo chin chia lo hrechat chatani chuan mo I fashion address emo tin melan dan chungchanga po mel manga po make up emo te po nyanga khami klema in han tanglam deuh kha alo hrechat chata lo chin chia chat thrina ni chuan anga event arukin alo ngei ven thin che ani ti kha achiang ani chuan lo apply le chin ta la
en tin an ven chu khai va moi ve emo ven chu va chalo ve ven chu khai dress i va in me ve emo ka tiang zonga lo ti deuh cha cha a lo chin chia